ole ma bia ka thon thu da khom channel lo ngai tha min lo thlir sak thin tu te chi bai kan ron buk masale vek cheu ani e tian rang than bung som kwa le pangana ziak tu Machhuana Hrahsel pasal tha ngun tharem le anaw ten huai ramri kham an han thleng chu pasal tha sui chum le anaw te chuan lo muakin buk an lo saksa nuala wangin an han in mu chu an lomin an hlim tlang kher mai pasal tha ngun tharem chuan ma in lo lak to dana enge thleng le a han tia sui chum chuan amak khop mai kan dam ne to via win kan ria ma se kan mu zui ta reng lo eng tia han bo zui zel tur nge po ka rebik lo i chau viau lo chuan kan nu mu tom na ber kan zuk bi don em niang mak takin nu la atop mak mai sia e taka in rila tram to hle ang mo tiro tia kalpain anaw te chu ahan awa e lo rel paro zanria kan bar ma donia kan thian te hi an rial lo tram to nge ti in an in sui liam dun ta thakura le lu sei wal te chen na nu ma te chu an han mel kwala ngun thare meu po chuan amak ve em bokani hi ma se an ni point nu an thup thei chuan kan sui mu emang a tula ni te chuan lu sei ram thleng rok point kan mai niang chu a han tilang langa sui chum po chuan nie kan zelang tuna chuan nangi om to bokalo a lo ti ve vat boka chuta sui chum chuan zan in chu olila in lo liam na a hla tham bok ne nak tu ka tangin chet kan la aniang chu thuang lia in thenin huai ngo hi dai dar vekila ani mai lo a han ti chuan an phur dun kheramai ti chuan an naw te om na lama chuan an let le ta alo liam masarun zol valten buk an lo sa uluk boka khua thalovin ro sur po ni sela boina tur an nei le min alang lo run zol valte buk sak tual saw se ta chuan chang el na hlai pui pha in cho an han khor khuvung maya pasal tha sui chum le an jiang atlem a khai pa deuh te chuan khualam khan han bar ma sa ula hei kan leng chuang lo boka in zara hadamin thla amuange hantin bung herwal te chuan cho chu an bar zui tamol mola pasal tha ngun tharem chuan keizong in rualin ka barange atitlat na in runzol walte chuan akhai inaw ten reoman ti dona sin tia an nor lui tlatawang chuan ani po chuan a bar zui ve ta runzol walte zinga hian an pasal thale a koi te ruam man na khelo hi atam zok an nia hemitlaya eirel tu te hi an pasal tha koi te vek an nia runzol valten cho an bar zo fel meu chuan khua thim ani tran der maya zan lama po chuan buk tuala mei chemin an la ti lang hloma leng len hun wang lai a han ni chawa bung her wal pakhat chuan kapu manuam lo riau mai a han tia chumi nu lok chuan keipo ka ti riai ya ka soilo mai zo kani anti tasup mai huna kal zela pumna le luak chok chuan aron nor zuita bung her walte chu an manga ang takhera mai then khat chu an vial ngol maya a then phei chu chengam lo khopin an lo om to nen nun chan mek te an om lai chuan pasal thangun tharem po apum na tan mekin a chengrang chu a han pana runzol walte u in lo wa han ten om ngai vele ti pain pakhat chu a han kap thal thuai maya chumi nu chuan runzol wal pani chu a kol nam chuan a han sat let zui tol mai boka ma se che zui le thei ani talo leya chuan thu nokin apum na lutuk om ngai na hello in pet fan lai chu sui chum chuan ron na in pasal tha chung nun du na hi chuan thian te a soi love in vai hian in thivek don chumi nuwa in khua kan ru nanga i chung pui nu ka nei sakang che a han tia
ngun tharem thin rim choron ding le zok ma sela eu ngal orin nung zong chuan atlu sui thora achil phuan chu tlabua buin che zui le tur aum talo chuta sui chum chuan ole ruang hi boy som po angai lo tuna kholam kan pananga bung her khua kan runang ati tamai makti lo ain makti chu an tam sok ngiang mai le bung her wal som nga rual zet a hlia tu thingkung pom mang lova mun zol zau pui maya an han let phung mai chu rap thak tak hi ani khiam nu ma reng mu tur om bok si lo sapui poin ron nain ron muta sela nam tu rima wang chuan ai duang em ti po hian vani su le helai mun hi huna kal zelanga ama poin huai ngo ti in an lo hlau to em ema eng tin tak la hlau le zo lang mole run zol wal te po chu in siam hal zung zung in an sal tlan chuak te le aron chan tu te lam reng ngai sak to hau lo chuan an liam zui ta wanga heti la hian bung her kholama ni se chalwunga te ho po chuan bung her kho chung chu an dai lut kim le to chalwunga le hrangwunga chuan khodang reng hoi lovin lal in hnuai bok chu an pan le ngal chat mai ma se an mi mu du ber chu mi zan chuan an mu ta reng lo maya rei ngial lal in hnuai chuan an han thua che chon zung zung la a rem lo ne an ke te chu amu chu mai to hrangwunga chuan anaw chu han kheu zawin lal in hnuai atanga an han chua meu chuan leng hon ar khuan na po are thokhat fu mai bung her khua po are arui to mai renga hrangwunga chuan anaw hne na chuan amak khera mai lal nu la a thu renga ma se kan far nu ni nge ya kan khiat kha ka muta ei lo mai a han ti chuan chalwunga po chuan nia tiro eng po ni se liam phot mai teang kan thian te an lo mang ang lu tuk da nge a lo ti thuaya buk an va thlenga man hlea emo trial suya emo reng an lo la om hau lo mai engma soilo chuan ngoi reng chuan an thu dun ran maya nakin dewa chuan hrangwunga chuan an varei ve mole ngai an ti thalo riau mai aron ti chuak hlola chalwunga chuan engpo ni se ei tur kan nei ang thuru ka thulin ka ria kan singa hian poi pasal tha om tel ve miawa kan ring lutuk ma ni in alange film khurtluk om lovania a hantia arang takin an ei tur nei te chu an han seng hoi zunga an in seng hoi fel hnu chuan buk chu chua san le in an bu chak mai thing lian zet lukar abul ro vekto tlumpi in lebel le loi hnuai korong lian vak lawa chuan an ei tur te chu da in chumi ngenga an thu fel che chu an bu lampanin thoman kheta chalwunga chuan chik zeta han bi in hrangwunga ero chuan a mu chiang ve vak lawa chuta chalwunga chuan a u chu han ngok asavin pali emo an ni in alang a han ti sapa a soi ang chein trial suya chuan maron huain buk pia dewa chuan a thian te chu thun niam tirin ama chu buk chunga chuan aron luta hrangwunga te an la thleng lawani mo enge mo an ti chen le han ti in engma po en chiang lem lo chuan buk atang chuan a chuak le ngal vata a thian te bula wa thlen chuan lal in hnuai tang khan an chuak to in ti sia hei buk an la thleng hau lo a han tia bung her wal pali zinga an khai pa ber pasal tha ve set mai ma se pasal tha dang an la oma wanga a ming la lian lo mai chau chuan a poi lo chu buka kan lo nga kanga an ron lan rualin kan lo hreng chat mai don alom pahni in pon lama lo chang sela pahni in buk chunga kan lo changanga nang chu liam le ngal ro lu sei pa kha an lo khoi ra khlawani chuan a poi don te ania a hantia chuta a ka no namol kha o hanti sui zatin chalwunga le hrangwungan chu thu an han khreset chu an thina wa han rim ngai e chalwunga chuan abula lei chu han tham tokin a hum ngot maya hrangwunga chuan tlemi tol hla deuh teang a hanti chuan
an han tol hla dewa chuta an chet lak dan tur te chu han soi dunin pahnih chau an ni to boxi han in then don sela pakhat zawk a che sual le ani phei chuan chuti hlau chu an ni don bok ne thom chua in sam mai thei ni se azia tur chula ti mi rual ani boxi lo chuta chalvunga chuan ole engpo ni se kan kong dal tu chu kan then fire tul miau mai sia man le an da na po kan khe mai don si lova khami te pali kha kan da that photanga ya tial suya kha aron lang le thuayanga man le po zan in la la kan lak chu angai don ani kan ti tumber kan farnu kan dam mu ma ero in kan khotlai rei le hle don ani himo hantin an om na pia ma son tlung lo pong thur chu han tham tokin ala thar lam boka an taksa chuan an chul tamiel miela an maya te an sama te po chuan uluk zetin an inchul taveka chumi nu chuan an chengrang chu uluk zeta han phum lein lulak chem nen chet la tur chuan an tol chuak le ta zal mai le nu le pa atanga hreom na tin reng in abom pik diriam na le elsen na tin reng nuai seilian u nauten an thian pa le an farnu chan na turani don phot chuan engma poisak nei lawa chet an han la tur chu eng thil tak thlengang mole rang vunga te u naw an han che chuak chu an in then sui ngala an bu bulan zuk thleng thla chu bu chunga ti sap thom chu hria in an waron lang har em ve mole zan po are khat to ania ti ri chu an hria chalvunga chuan bu kong kalam chu panin bokwak ti chuan a hnai phei riau sela rang vunga ero in bu chung lam engemaw thula pu chuana tur an siam om na lam chu apan thunga bu chunga mi te tan la lo in rin vak thu om hek lo le pon lama om an thian te po an la chet miau lo awangin zoi te chuan an la ti sar renga chuta le voi le khata an bek chu ridun chorin an ke an leng or ti lo chu engma han ti som thei zia zang an ni talo chalvunga chuan an rok hrui chu a han phi chat chui ngal moka hrangvunga le chalvunga chuan an chem chu pakhat ve ala in pon lama an hong lam lo chang tura om pahni te thut na lam chu an pan le ta ngala thinglian lem lo tak bula chuan lo thu dun ranin khua alum lem lo awangin an lo in silo chawa an feiken chu an bula chuan so burin an in besar sara chumi pa chuan an hoi kwal deuh reng boka ma se an mi chan te chuan ron lan tik reng an nei thei si lo lem chuan an in thla ve deuh ni in ala chalvunga chuan a u chu han besupin an omna bul thingkunga chuan a kai zui ta ngala chumi zar chuan bung her wal te ngen mek thingkung chu awasom titia chalvunga po chu fim khur takatol phei zelin bung her wal te ngen chan thingkung mar angreng taka chuan chunglama ake da in atol thlatrat ta nuai lama hrangvunga po chuan lo ve hnai ve zelin an in peidun ta motia chalvunga chuan pakhat roka chuan zukrek nokin a han khai kang nol maya chuti laya a thian paron ding chuak zok chu hrangvunga chuan a roka tak aron sat ta si amai alu chu malama chuan abu ngal ngoi maya ti chuan chalvunga khai kan pa chu hrangvunga chuan aka hupin a han la thla chu pa hlaulu tuk chu a khur dar mai hrangvunga chuan idu chuan thom chhuata che ma se inun hi chan ngalang a han tia bung herawal chu atong ngam reng lo chalvunga chuan khoya nge kan thian pa chu inda a han ti chang faka chu pa chuan ka hruayang cheu ma se kanun min zo ula a han ti chuan chalvunga chuan poi ho hi in rin tlak tak ngai lo a han ti bung ngata chu pa chuan min ring rau tuna hian mi parukin an ompuya runzol pasal tha khan kanlal fanu ruk chu in tum ni in asoya chu wang chu ani ma se kanlal pa emo midang tu ma in an la hrelo
kan pasal tha te poin an la hrelo a han ti chuan chalvunga chuan muan hun ani lo ti hrengalin kalro trial sui chuan do ta soyani chu chiang takin ka soyang tuma ru chua kan tum lo kan u naw nu ani chuan hruai ngei kan tuma ani lo chuan tuma chunga boina thlen kan tum lo trial sui chuan ama nun na ngei ati top ta ani chu a han tia bung herwal chuan kan lalfanu te chu poi chi alom lu sei ani hleinem engtin nge in u naw nu ani theyang a han ti ha eng po ni se liam potang ti a liam mai an tum lai chuan an lampana mei cher ron dewa wa chu an mutatlat mai hrangvunga chuan chu pa ka chu hno sak ngalin chalvunga chuan alo hnung khir ve ngal boka ama an lo thut na bul thingkunga chuan an phuara zui ta ngala thompo chu lo hnai selin trial sui le midang pakhat chau hi an lo nia chanchin min ron thril har ta e mai una wan nia an ni khamina mai an ni haulo lo tur an ni hau lovania keinin kan mu chuan atok ma se in mu tir lo tur tin trial sui chuan abulami chu a han besar sara chu pa po chuan chu ti tak maya pasal tha zok point an hlo omati awang chuan hlom hle tura angai ve maya chu ti ni si ngatinge kan lalpa le pasal tha te i hria tir mai lo a han ti chuan trial sui chuan kan man phot lo te chuan an lo bi bo le dai si anga do thrila min ngai mai zok do na sin a han tia ti pa chuan an ron hnai zela trial sui thian pa in a thil von vot thara mai chu a han thlek zau na in mei cher chu lek sangam heklo a phu deuh zok mai nge a chu tia an han ding det han pen le che chu pen ni pen thum vel zong an pen le manang tia chuan trial sui roka tak chuan chalvunga chem chu ron in chuk tu chatin ami hruai pa lu phel phok chuan hrangvunga chuan aron sat zui si maya trial sui pasal tha ve meu po chu a phu chiang kher mai chu ti lai chuan kho chung lama chuan thom om lai lain mei cher eng te po chu an mu theya lal in laman pan ni in alang chu vele chalvunga chuan lo boi puite tin chak setin kho chung lam pan chuan adok chuak ta ngala bung her walte le pasal tha te chu an por tlang kher mai zan lai pel dor to bok ne chalvunga nai zel chuan lal in atanga lal paron chuak chu wa mu in ma se tlangwal somnga chuang hual kar om chu tunge ti ala mu thei chi lowa wangin a hnai sui sela lal in hnai tak in hnuaya chuan tol lutin chuta an maya thi sen kai luai chunga ding an hual mi pathum te chu awa mu thei ta ma se tu tenge an ni ero a he haulo pasal tha that kiu chuan lalpa an lu hi kan la ngal don em ni voi khat theu ba ka sa thau lowang a han tilang langa zan rei to te ma se tlangwal ho chuan an pasal tha tong kam lo min kutan lo beng dura mei cher chu atam zela an din na lai vel le adinga te po an lang chiang khat tavia ve chu ti lai chuan lal nu le lal fanu chu an ron lang ve ta tlat mai chalvunga po chuan uluk thei ang bera lo enin an farnu ani natur om reng a helo an mi man te ni se man le atel ve lo ti a hrepoka in buai khan lo buai te u tia in hnuaya tanga tol chu atum mek laia thliron tho hakin lalfanu samaron len kan siau lai chuan a u soi nge a beng hnuaya khuwa wang chu awa muta tlat mai lalpa bula chuan mei cherkeng om lo ni se chalvunga om na atang chuan awa mu ngai na om lova ma se mei cher chuan a en hnai em awangin chalvunga po in wa mu thei ani chuta rang zeta dok chuakin a u te om na lam chu apan tanal nala hrangvunga le trial sui om na awa thlen chuan hrangvunga chuan engwangin nge he tianga iti tin trial sui chu alo dop meka trial sui chuan ka soi to kha he khuwa pasal tha te hi in paltlang zo chuang lawang
chu wangin nun chan ai chuan ka nun chan na kong ka dap ta mai zo ka ni e ka zak khop mai ma se kong dang nei in ka in hresi lovani thu dik tak chu hei hi ani lal fanu so in u nau nu ani le ni lo ka helova ma se lu sei chi ngei chu ani e ama ero chu bung her khua po kum upalam lo chuan an hre hau lovang a han tia chalvunga ron thleng chi ala a thin rim bok nen trial sui ding lai chu a han mek thal thua ye maya hetianga do ta min ti tur hian mo kan lama ilo tander do thi ka ngai na love do thi zong abula tanga phoi hi afu berzel tin a chem chu a han lek kanga ma se rang wunga chuan atoke alo ti wata chalwunga chuan a chem po chu la thla chuang lo chuan soiro inun ka zuana tur kong khat tala omem a han ti chang faka trial sui chuan tlangwal ngai dam ka phu love poi chi ka ni wang ai ma in kan vai nun chan tura ka in ngai wangin thi mai tur chuan kala in phal bik lova hetiang hian ka ti tamai ni a han tia chalwunga chuan ngai dan om ang reng tak ma se a thak takani chu tuma thilo tur kan om hleinem kan thi na tur mun kan pan vek zo kalom kan hlima kan lom na mun nge ya hian kan thi don ma se a hun thu zong kan thu ani love inun chani du lo mo du lo eng ang po ni la i thi don ti hi henon foro chu ti lo zong i tum wang reng ni hau lovin thil ni lo tur ngai tu awangin i du lo dan danin i om mayang run zol lalpa kha i helovem ni nge ni khatiang khan ka siam ve zok don che em ni le a han ti mai chu trial sui chuan tlangwal sangai ro ka pui zel to ang cheu a ti ta chung mai kha le chen an lo in zui ve to han tha ngot chu chalwunga po chuan a he ve deuh chu ani e chu ta chalwunga chuan ole ka zuang che ma se imi pui ero kan ngai lo in kholama kirle nal zogro ka mule che ani vai chuan ka that to nge yang che a han tia trial sui chuan kalome ka hereng tong che ti in atlan liam sui takala an mi man pa han phel pa chuan chalwunga chuan man hle ani lo midang pathuman ni soke engchi tenge an ni po ka chian talova lalfanu zong kan farnu ani theidon ta riau mai khuwa wang kha isoina atak anei ania a han ti chuan rangwunga chuan ani chuan kan mai zele ti chuan ikut pha kha han en la lu sei pasal thama sa ka wunga thla te reng chuan kan kut pha zia hi pani in rin tlangin chumi mor lam dewa in thai thale ve in alaya a in zoma chu kan la chian le angai ni a han tia chuta ole liamang tin bung herawal chu an liam pui ta dora zing lam bo ruak vot zual em le thi tho heu kara chuan man hle an lo om pui na lampan chuan an liam zela tuna chuan an hnai ta kheramai an mi hruai pa chuan man hle an dana in chu han koka zan thima zong a kona zon tak po chu hriat thiam har kheramai chalwunga chuan loveng la kan zuk bi ange ti in aliam zui ta ngala karlova a hnai zui ta thuaya man hle aveng tu te chumi pani chi an lo om to chalwunga kallai chu ding chotin chuta a chem pani chu han lekin a dok chuak ta puat mai pakhat zok chu han sat opropin pakhat tol dor na ka chuan a han sa thler duai maya pakhat chu le a chuan tal khur ngal chorin pakhat hlaulu tukte tum chu chalwunga chuan io han chu vai te voi khat bak i chu man hau lawang a han ti suya chu pa chu aw ngam ta hau lo mai chu pa chuan lu sei mel zong hai bi khek lo kho chunga an lu pui to alo ti ngal zunga chalwunga chuan an ti na ni te chuan in khopum hi kamang fe kang cheu mole a han tia chu pa chu adam chuak don chuangin alang lo boka chalwunga chuan a chem zang lam chuan
nam sok khopin alua chuan a han khong chor maya chu ti lai chuan rang vunga le an mi man pa po chu ron thlengin chal vunga chuan khoya nge an kalpuyang ti in an mi man pa chu a han sot chui ngala ma se chu pa chuan ka hello lalpa hne na an huai photang a han tia rang vunga chuan nang hi kan zuana chan tur che a om talove ti in a chem han lek kang chu pa chuan khonga in za ngai lul ro ka tan puyang cheu a ti tham tuak maya rang vunga chuan trial sui ang ba kha ini le don chuang lo a han ti chuan chu pa chuan ka puyang cheu in tan ka omang min ring ro a han ti le ta ka chuan chal vunga chuan helama ti in khohlat lam deuh chuan an liam pui ta chal vunga chuan ole hei khua po avar don ta e tin chu pa mi ta tak mai chuan han enin u na vinem a han tia chu pa chuan o neye lo ti vatin ma se ka u nau te chu mei chi an ni a pani an ni a han ti sui ngala chal vunga chuan ole kan zuang che keini point nang ma ni ang bokin farnu kan nei ve a in lal fanu so ni in kan ria kan bi chianga alo ni ani chuan thatea in lalpa hne na dilin ruai kan tuma ma se chu ti la in trial sui wangin kan tum dan reng ni lova chet angai ta nun po kan la tanual mai min pui don chuan kan zuang che i chung te zong zong nen in rum mor lo sui po kang cheu a han tia chu pa chuan hei khua ala var lo deuh boka ho te u ti in an in hriat tir tur chuan kho chunga chuan alu pui le chumi hnu chuan chalvunga te u nau po chuan dai lam bok chu pan le in khua an pel fel chu khua po avar zui ani tamaya pa cheu chuan khami te u nau kha kapuya ngai ni ti sap sapin in chunga chuan alu ta in chunga lu hnu lok chuan khua aron var zui ve mai boka amu man tabik ei lovani khua varual chuan lalmua lama chuan thom om ngal traka pasal tha that kiu o nge mai chuan lu sei chi mo khanglang chuan tia man hle chu veng mong lama tanga akoi te ne na ron nor chho dotin man hle muile a mai te chu athi pheng phung to maya ma se zam mel emoreng apu eilo lalmual an ron thlen meu chuan mi pui pon tam to kheramai man hle hnunga chuan pasal tha chun mang le akoi te chuan zan lama an mi man pathum te chu an ron nor chho ve dot boka an zinga pakhat phei chu a chau zual kheramai lal in chunga tanga lalpa aron pen chuata ka chuan an mi man te chu lal muala chuan din tirin silai fungruk zet kol khua kha an ni ve boka an pasal tha ngun tharemin pakhat aliam pui ti lo zong adang chu an lek far hloma athenin feilekin then khatin thalam keng boka chempui chau lek chu atam zo kan ni lal kholian thangaron chuak chuan ozoi dam thup mai hian awa mak ngai ve a lu sei chi heng lai ron kai tak mai chu kan tong hria em a han ti chuan man hle chuan alu alo buhngata chu ta lalpa chuan engwanga kan khua hi ron kai nge ini a han ti le a man hle chuan ka kong bo ron kai ta mai ka ni e engma ti tumpo ka ni lo alo ti ve le a bung hera valte chuan an oi lo ngang mai an ringal mur maya lalpa chuan thu dik tak soiro inun kha ka kuta om ti hria em a han ti le a man hle chuan chu bak soi tur ka nei lo alo ti ve le boka lalpa po chuan ani nataka chuan man hle thu soi chu a oi chi bik lovani chuta ani le khang mar chi tenen khan in thurwalem a han ti le a man hle chuan ka hrengai lo an ni hi ka voi khan mu na chawan ni a han ti chuan lalpa chuan ole khung rang ula ma se kut thlak lo tur an mamo ang cho in pedon nia a han ti chuan a pasal tha chun mang chuan lalpa
an nun lak sak mai hi a thazok lo mo alo ti thuaya tlangwal ho chu an lo ho ho ngal dur mai ma se lalpa chuan ni mai lo ve kan la soi zelang chu a han ti chuan nial an om lem lo boka man hle chu nor rangin an liam pui ta thuaya heti lai mar tlangwal pathum ron lang ve ngo thi enge a chan ni ta angle chu lam zong hunin ala soi fia mayang chu man hle zong alo ruwa khau de boka an rin hlel po azwal em maya pasal tha chun mang le a koi te kuta man hle chu an da bi ka chun mang chuan do pula atul chuan nun chan lo tokin kut po tha kang cheu atula ni chuan tha mai tur lu sei wal pakhat thi na wangin poi khuwa buai lawang a han tia chu ti lai chuan lal in kota chuan mang ang taka aw tuar thom an khia ta wangin pasal tha te po chu rang takin lal in lampan chuan an liam sui ngal thuaya chu pa chuan lal pa hne na an tlangwal ruang enge mozat dai an mu thu te dai nai maya buk an mu thu te chu alo soi meka pasal tha te chu man mo takatlan ngalin an va chien ta chu pa soi chu alo ni ngei maya mi pali leng om tok lek buk chu alo ni le sela an mi man te pali hi in thurwalin an ron liam ta an ngai lo thailo ma se mak tak main ei tur engma alo om hau lo maya chu ba ka tuna an mi man te hi zantir lama an man te vek an nia ruang an mu then khat te hi ero khowar do na mi an ni tlat mai si chu mai la ni lo cheu mai pasal tha tiel sui kha an mu zo ta reng lo maya pasal tha tiel suin an khua ron kai ti hi mi dang te lua chuan khelo ma sela pasal tha that kiau le a koi te hian tiel sui kha an lo be manani that kiau naw te chuan tiel sui khan don min fa ang ta ber mai atira ama nge hian heng kan mi man te hi aron hruayenga ma se a hnuwa an zinga tel zui ngam talovin min ron hrilanga ma se in chir le si in kan thian te hi a that ta mai zok ani angem ama ni se abo zui ta mia mai si ti te chu an ngai dan ani ta boka pasal tha that kiu chuan engpo ni se kholam pan photang ti in kholam pan chuan aron let le ta pasal tha that kiu choron liam zelin lal in a tu man om lo lai tak chuan lal in choron kain lal pa chuan e ka pasal tha lo kai to enge chanchin thar te a omem a lo ti thuaya that kiu chuan lal pa kan tlangwal paruk lai kan chan ani an ruang la turin katir to ral ku thak na nge yani bok lal pa ni zan lama khan thumak tak mai kan ria midang omlai soi chi po ani lo a han ti chuan lalpa chuan soi ta che kanu puile ka fanu in kara thu zep angai lo ve a han ti chuan pasal tha chuan lalpa midang aron kai le don tong khonge ka han soi mai nge ria an lo om lem lo boka lu sei pasal tha pathum ron langin an ni chuan an u naw nu he khuwa hian omin an ria chumi hruai chuak tura ron liam an nia pakhat chu kan man to midang pahni ero an rima ra po kan hresui lo kan ramwal chung hi da patul via win ka ria an ni hirin a in an lo tam dai thei ania a han ti chuan lalpa chuan o chu tiang te chu min ron pan mai sela an u naw nu a om te chuan enga an mu lawang ni ma se kami te an thata ni ero chuan ngai dam ka tum reng lo ngun tharem te om lo lai alo ni ne in ha deuh don ani chu lu sei wal kha ami mal takin kala biang riat lo wanga buai vak te hi a ol te ania a han ti zui supa ole bung som kwa le panga na chu ti khan alo top le ta bung som kwa le paruk na min lo ngai thak sak le theu don nia